Pathian ni tuk chi bai vek ule Vawiin nun kong Hruaitu atan Pathian thu Khawngaihna ti kan zir ho le do na he thu hi lalpanin kanin pol na atan kan lo mang le theu do nia korin khomi te hne na tirko pola le khathon pani na bung riat chang ko thu hi lo ngai thla ila kan lalpa Isu Krista Khawngaihna chu are theina awanga in lo hausak theina turin hausama sela nangma ni awange in alo re thei tak kha in resi a lalpana thu malsom ro se amen helai thu hian lali suwa Khawngaihna thuk zia atar lang chiang le in karhia ani hausama sela hausa anga oma thei lova are theina awanga kan hausak theina turin re thei takina in siamani mistiri chung ko a aloji chuaka apual in thoina turpo in an hun laya amantlo per parva zakze tatin Jerusalem laman pan ve a mi te rual po an pol phak meulove chutiang chu ani a lunga na nei lova he ka in he ka ram ti turpo anei lova zanre nung azirtir te kilpui po in mi pindan ho chopa sabeng tung chunga chuan po in mi ta ho chopa chutiang chuan a thi thlengin ama an zal na tur thlan po ho chopa engkim mai kha ho chopa vek mai ani chutiang ang takala li suwa re thei chan chu nangle ke hi are thei na wanga kan lo hausak thei na turin ani heta hausa ti hi India rupees US dollar British pound ang kherkha ani lova chung lama nun hausak na te tharawa hausak na te kong rang po akok the ani Khawngaihna thurin doctrine of grace chungchang hi zirtin rang atama chirang po ina then theya chutiang thurin in zirtir na lam ni lo ko rana mi riel lo te zirtir le pomdan po ni lo pola zirtir na tuamongai dani lavin pola zirtir na ziding tluang tak tukina hian kan ngai thlo don ani thuthung thara hian Khawngaihna le akai noi thu hi tumza sum kwale pariat zet tarlan ani a Khawngaihna chu Isu Krista awanga lo omani ti Johanan bungkha chang som paseria min hrila Isu Krista awanga Pathian ne na tanga kandon ti in Pathian Khawngaihna chungchang hi asoi theya pa Pathian le Isu Krista thinlunga thil om chumi awanga adong tu in aphureng reng lo thil thalang adon hi Khawngai thil pek kan ti chu ni a pola chuan kan lalpa Isu Krista Khawngaihna chu are theina wanga in lo hausak theina turin hausama sela nangma nia wange in alo re thei tak kha ti in min hril ani Bible a hian kong rangin khilfiana oma thuthung hluya po hianin tum za sum sari pani zet Khawngaihna ti hi kan hmu a tin Khawngaihna ti ba ka za ngaihna lainat na mitlung ti te po in alelin theya chutiang ang lelin chu voiza sum sari pani kan hmu a in lai chin na in a khin chua ang te po in atarlan thei ani mun tam taka chuan Pathian atanga chuak Pathian rel ruput mang anga tarlan ani bok thin ani pola Khawngaihna zirtir dan hi aril ema hlubokani amasabera chuan pola Khawngaihna zirtir dan pakhat na chu Khawngaihna chu chanchin thani ti hiani chanchin thahi kong rangin tarlan ani thina entir nan Isu Krista chanchin tha ti te Pathian chanchin tha ti te chandam na chanchin tha ti te in Bible amun tam taka ain ziaka hetiang bok hian Khawngaihna hi chanchin tha ngai thak thei ti in polan korin thonkat bungkhat chang saria min tarlan saka chuwang chuan Pathian Khawngaihna hi chanchin tha hi ani lali suwa chanchin hi ichung chang ani Pathian Khawngaihna chi ani adot le chuan Khawngaihna chu chandam na bulpui ani ti in pola hian azirtir thina bo chetu te chandam na chu rin a ain ngata amairo chu Pathian Khawngaihna chuan chandam na chu thil ti awang ni lavin rin na awanga lo amani zia efisi bung ni chang riat le chang ko min tarlan saka
Pathian Khawngaihna chuan Krista na tho zo to sa rin mai kha alo nita ani Pathitu chu Korinthon khat bung som panga chang khat le chang thumin kara kan mu a Pathian Khawngaihna chu orin na ai ma in abul pui zok hial ani achan chu rin na om ma sate reng ma sela Khawngaihna tel lo chuan rin na chu ajik tlok chong lo Khawngaihna lo oma wangin chu Khawngaihna lo om to sa wang chuan rin na manga chandam na kha kan lo changta ani lalpa ro pui ro se chuwang chuan rin na awang chandam na po hi Pathian Khawngaihna awang alo omle in ngatlat ani apathum na chuan Khawngaihna chuan thlaraw lamal somna na sataka thlenani ti pola hian ajir tir thina Khawngaihna awanga thlaraw lamal somna kan chandan hi hetiang hian polan kongrang rangin min hrila ama sabera chuan ani chuan van hmuna te khian Krista a chuan thlaraw lamal som sakna tin rengin malmin som ti efisi bung khat chang thuma asoya chu Khawngaihna ani adot lia chuan mangai na thiang lim le suisel bovin ama ma a kanom theina turin leilung pian ma in Krista a min tlan to ti efisi bung khat chang lia asoya hei po hi Khawngaihna wang bokani adot lia chuan ama lung dua lom zong angin Krista i suazara ama tan fa a siam turin min lo ruat lok to a chu Khawngaihna chu du taka chuan Iso Krista chuan a thlonin min pe boka chu Khawngaihna bok ani adot lia chuan athisena wangin ama a chuan kan tlan na kan neya kan bo chit na te ngai dam na aro lo puitu turata na abut seite kan ni a chung te chu kan ban phak lo kan chan phak rual lo Khawngaihna wang bok ani adot lia chuan kan bo chit na te awanga thi kan ni lai meu po in Krista rualin min tinung ve a Krista tho le na chu kan tho le na min pom saka Krista Isu chuan ama rual ve kamin kai thawin van hmuna te ama hne na min thutira chu thu chu efisi bung ni changli le changruk in kara min thrila chungang zong kan chan phak rual lo din mun tha chu Khawngaihna wang bokani adot lia chuan rin na awanga Khawngaihna chandam kan ni a Khawngaihna hi chandam na in nga na bulpui alo nita ani hengbaka hian Pathian Khawngaihna in thlaraw lamal somna min thlen dan hi dan le Khawngaihna khai khenin ati chiang le zual thei o me pola zirtir na changbok tar lang le ila dan thil ti a oma piang te chu an chennoya an oma galati bung thum chang soma asoya Pathian Khawngaihna chu an dan noya om te chu tlan turin afapa mei cherin chu dan noya lo piangin atir chuaka an bo chiat na te ngai dama omle an sual te khuwa om chu an enga thole ti in eng thol na thu min puan khuma hei dan aya Khawngaihna ro pui je le chung chuan sia tarlan na ani adot le chuan sual chuan thi na in ro rela sual pakhata wangin thiam lo chantir na ro rel na chu mi zong chunga atlak pha a nima sela sual alan le zual theinan dan chu alo om mani a Khawngaihna chuan a thlonin mi thiama chantir thunga felna in chatuan nun chan na khop hialin kan lalpa Iso Krista zara ro arelani ti rombunga chang somhia polan min hrila Khawngaihna ro rela om kan lo nita ani ti bungruk chang som palia asoi bok ani lalpa ro puiro se adot lia chuan dan thil ti awangin mi tu ma thiam changin anom theilo ti Bible mun ranga min hrila Krista Isu atlan na oma wangero chuan a Khawngaihna in ringtu te chu a thlonin thiam min chantir ti rombung thum chang somni palia polan min hril ani avan ro pui em adot lia chuan dana thiam chan tum tu te chu Krista nen in thenin Khawngaihna an tluk sana an ma ni thil tia chandam na lo chu tumin an phe ha thina ni Pathian Khawngaihna chuan in thoina nung thiang lim le Pathian lom tlak ni turin ringtu te in hlan na chu lom takin alo pom thung thin ti rombung som pani chang khata min tarlan sak ani adot lia chuan tu hne na po an thu kan oi tura boya kan lu chuan a thu kan oya boy chu kan ni thina ni ti rombung ruk chang som panga min hrila Krista chu kan aya an chedong lo ni in dan an chelakata chu min tlan chuaka boy ni lo turin min chuatir to awangin boy ngong kola tang le to lo turin
Christian anung zui zel turin min lo ti ta ani adot le chuan Khawngaihna chu rong bol tir tu ani a rong bol na chu Khawngaihna alo ni ta ani avan ro pui em pola hian rong bol tura ko ani dan a hrichiang hle a pola Krista boy tir ko ni tura ko Pathian chan chin tha hril tura ti ran chuan ti in rombung khat chang khata hian chiang takin asoya hei hi chuang takin asoi fo thina ronga bol theina chan hi Pathian Khawngaihna awang liau ani zia aphangai lo rong bol na chu Khawngaihna ni a rong bol tura ko na po Khawngaihna awang alo ni le ta ani adot le chuan in thoina nung thianglim le Pathian lom tlak ni tura in hlan theina chu Khawngaihna awang alo ni le ta ani thuthung luya chuan mi Pathian hena a in thoin athil hlan tur chu soi sel bo ani tur ani a amit delte aru tliak te asil ong te pan nei te tang se te phar te le a thil fel lo om reng reng khalal pan adu hau lova Leviticus bung somni pani chang somni pani chu chu asoi ani chu tiang in thoina le thil hlan chu Pathian in apom chau thin vena hian hani nen ta ila ke ni ho hi kan fel fai sa hau lo kan sul nu te hian enila mi bola phor chu tlak lo tak tak te ani thina ni nima sela chu tiang anga fel fai lo le fam kim lo mi thalo tak tak te chu nima ila Pathian lom tlak in thoina nu le thiang lim ni tura hetia kan hlan top phalani chuan lalpan ako tele ahnen pan tu te hi chu alo ti thiang lim thina kharawin alo thuama alo tuam dama ahman thei turin kharawin alo thuam chak thin alo ni lalparo puiro se chuwang chuan in thoina nung thiang lim le Pathian lom tlak ni tura in hlan na kan nei thei chan hi Pathian Khawngaihna wang ani a kan tling lo chung chung kan mel hem chung chung hian lalpan Khawngaihna wangin min lo pom thina ni lalparo puiro se ato ber dot tu a chuan Khawngaihna chuan thleibik anei lo ma se tluk san the ani ti ero kan hriat apoimo ani efesi bung ni changli le changre tingkara hian kan bo chiat na ti awanga thi kan ni lai meu po in Krista rualin min tinunga min kai thowa ama hne na min thutirin min chandam kei mi thianglim zong zonga te ber aya te zok hne na hian chu Khawngaihna chu mi pe ni ti in polan asoya heng zong Khawngaihna kheibik reng reng om lova mi sual le mi tha po in ang che in zat che a Khawngai thei Pathian kheibik na reng reng om lo zui tu le nei tu kan ni hi kan ni lo em mani ti chuan ato bera chuan chi bai buk da le in hlan na tongkam thatak ani Pathian Khawngaihna hian polaril ru alwa thuk le a theology pumpui in nga na hi toite in hlom khom do ni la Pathian Khawngaihna hiani ti hi ani lo thei lovani ale khathon zong a hian Khawngaihna hi chibai buk na tongkamatan a mang zela kan lalpa Isu Krista Khawngaihna le rem na in hne na omro seti te anu kharna na po tiang chuanin a mang fo thin ani chuwang chuan chibai buk na atana Pathian Khawngaihna hi polan chuang takin a mang thina kanin rela kanin sui che boya chutiang ang ril ru chu a fel tok lo thin ani Pathian Khawngaihna hi voina kan nun theina chan arong kan bol theina chan mi fel lo te na hnung kan zui theina chan ani chuwang chuan he Khawngaihna hian mi a chian to chuan Pathian rong bol na le ahnung zui na konga hian lalpa tan har salutuk le pe lo in kha da san theina tur chan tling reng reng pakhat ma om lova Pathian Khawngaihna chuan thahnem min ngai tir thin zo kani in kha da na that chit na ni lovin thahnem ngai na Pathian Khawngaihna chuan min pethin vena hian chu Pathian Khawngaihna tak tak chang tur chuan kan ril ru tak takin ingai to non le fo thinang lalpan na thu kan zatan malsom ro se amen itong tayang lalpa kan Pathian chungnung bermin mangai tu tukina hian Khawngaihna ti thu pola theology kan lo zir ho le ta lalpa kan zir chun ang te hi angai thatu te ta na tharin malsom la vena hian kan zawai hian I Khawngaihna dong tu kan lo ni to
ni ma shela kan la du tok lo I Khawngaihna tam jok don zel kan du a chu Khawngaihna chuan min che tir shela itan min din nge tir shela I rong min bol tir shela ti hi kan du ni chutiang ang tur chuan he thu cha mang hen kan hne na thu sei chun zom zel la Vawiin kan nun kong min hruai liang che min chandam tu kan lalpa Isu mingin kan dile amen lalpan mal som theu cheu ro se ni len nuam le vek ule